RUNMAWI TV clear to te hin vai in chibele vek ule voin a hian kabula a hian in chalai te tin no pangte tlenga ala kan zom dual thei Mizoram chalai te singa chuan tlana mei Lilzo wa pushwai te ha kabula hian oma ani ne hian voina inkum na hun kan nei thei do na tin eng mo te pok an ti pui do na tu na chuan kan na soilok lawanga games te pok an khel pui do ni kan soilok nga lo mengi ama hi lo nervous tu kan ti te pok lo ma chanin ania hei inkum na hun kan min pe theya kan lom tak zeta chuan chibe kan han buk ngal bok cheni sela ti chuan in hei tun lai zaina te inga nin kan lo shia I boyem pathian zara boy ve ang reng khop mai tun lai tak so ishi sel na ten atwar lem lo mo hei sigla sa te in kha ka hian shin tlang si te hi kala na ve thina ka hian mo chu vel chu ni mai aba ki chu de ore ani mo tun lai chu ani chuan in tun kar chho tun tha chawa tunai concert ti lawa mo enge program in ne dan tur te duan lok te om to em hi ta zo tu ta kan te mo hi ta le heta velthi mzu ho ti vel le chuan in nili ni ta chu chuan ni nga hian delhi ka chuk khanga ni ruk ni sari ka manga hyderabad ka pheilenga aba chung si da chu zong chu ni si program tough le me ya tro so mzu students tan pokhanin Lilzo wa local don te kha share rek don yaron control om le dial don ya te chuanin hey fans che alam achang ten tin mi pui te lam achang po in share kan chak em chu enge Lilzo wa in ti chan station mel Lilzo wa ron chwa chan hi an soi fia de che he thu hi min zot ve fo mo enge ni ya alam enge a ko tum le hling Lilzo hian ti hi an zot ve fo ma se kan soi ta me min zota ka chuan love in life ti ni ta hei mangai na chuan zo ti hi chuan in zoram ti hi a kok le ta zoram a mangai nun puyang u ti na angani alo varil ro ve dro be sei lo du be ni ani chuanin tuna la lo chhuak tur te la be sei tur omem omomo ma se hei program han nei ve lai hi chuanin ti chhuah har sa buain thwa ni don tu ko ta han ti chuanin music video ma saber kha music video ma saber kha inglangele min chhuah pui ro ti ni mo ma se a en tu te pon omanga ma se chu tianga concert na vel te le a to pa han thleng phalo ve dewani Vinci le na million views ane vek ang dewani mani khamin sumi chuan million views anem ka channel ka da lo mo ka setami lo ne tro nge event zui vek ko hi har do na la te kha nia chuanin chumi video chu tu shoot nge ti te khala sha them tu shoot ke si zo her liana ani chuanin hei mizo nge hlang hlak arep te hianin hei mitam takte pon lo om ve ta ni chu khatyanga khan mizo chong hlak han rep kha har sai te me ti a chen chuan in english han pola tyang khan ti all some ten ti ta hian nge nangman ingei ve dan mi thiam tak takin tamamo har sa ti lo de te an tam zo ka nga ma se ke ma chuanin ma ni ir om chuak ngei me mi zo ina han ti chuanin ka feel zo ka ke ma min ne zo adik cetro ti chuanin music video ingang nge nei to reng ngoi te ka lo chin che lawa official music video hi panga borvel ani chu che event sen sha chak te chu mo I perform to na hianin che chia de na inei to enge mo ta so enge ro sen te enge soi don tam lu to gre patalan soi te pakhat chu sota chinga ve ka zai son nia ka pe khok ting lam panga bo de stage kan lam ma de oni ka pe khok ting lam te le ni ho te be me ho ta me kar ni thawa ho le ne pakatalan soi le te ba che khu lam pang mun danga Bangalore vela che ne ka tu ti vel ta pa om ve thau ani chuanin ihla a hit em no pangti ponan zom dual the de chalai ten kan lo du em bok chu duati khani ta kha engtiang lo chuak nge ni ka midang ina min kom na po ka soi nual to mo sorte win ka soi du nam dang ne na kan in kar chung chang ani ta ka har sat na min pu ina tanga lo chuak ani ta chon
Kawmna danga khang kalau soi tam to chu kan tu to khri mai don mi khami chung sa kha chuan duati lo cha san kha chu nia kan shet nual to amar chu request an wang khan ta ti chuanin I hla te chi ga hianin ngei nat fal deuh te poi lo nei ve thaya a chen chuan ka nei lo ko du vek te chuan ti thau nai han ngei nat deuh lek bi te nem pial rala ti hi ka ngai na lu tu mo a hla hi hei Mizo society na kan mil anita chuanin ka ngai na chan pakhat chu a thon thu kha chu a hla khanin a hril vek ta master stage vera and perform pui chi yang ani lova storytelling hei thon thu tak tak ani wang khanin chu ka ngai na ber ani chu ti chuanin chang thar tu na rapper nun tam ta ni anun nak ka ta te hianin chang thar rapper te enge hu ve dan an tha ka ti ge chu enge an tha itita ta chuanin mason na tur tam tak te polo omanga nangmani lo thli ve danin mason an ngai na ang chi te po kha advice ang te po nyang chu han shil ve shim shim te che mason na ti hian ke ma hi min shil zok se le te hi ka ti thina chan chu an thiam lom lu to ka ama se apoi mo mi a ber poina kan hriat ve tura chu kan hla phua chan te mo kan varep chan hi mi ril ru tin na lawa mi ta na mal som na kan ni ve the ani pathe ni na tiang min pek te hi tia an man theina tur kha mason nan bang ta sela chu ka sai a tha khop pe tur khami bi kha chu ti chuanin khai re wang khop mai music industry a kha chuanin ti chuanin khang hun lai khan eng wang re nge ini ti kha min soi sak them nia ka tiang hun lai khanin ani na ta ka chuanin ka buai ve mo na thok hianin chung ko na thok angani chu mi malpo ni lovin ko tlang lama khong kanu hi de hian ka zui ve nuk jina chuan in lampanga mi pa chun ka lo ni ta ka hian mo phurna sang ve chu wang chuanin ka tei chuak thei lo ni berin ka sia ani lela ma chuan ni ro chung ko pa han ni toi chuan mo phur na hi lo sang ve to thina ti chuan kan zo le du ti chu I hla thar po la ni lo hla hlui mangin zoram a voi ni nan in deng chuak le ni zoram mai po ni lo nge mun sang mi zo om na te in deng chuak le ni a fan ne ani tun chum second wave me wi chu an na to ni ta chuan enge feelings fi ka sha ve chak reng soi thiam hi har thei lu tu ka he mi thu a hi chu mo kepon makkatia masela min han ko chuak duwa khami winter festival apo khan lamwala han khatinga ke hlatom te mangkhanin stage min han ko chuak ve shim te ka kaloma ma se ruilo hai lovin mi puima hian lo perform thei ni ti te kan han hriat pha zela ti khan ka pathian in mal som tla ka lo nung chon tu po hi mal som tu fe ka khatiang khanin pathian mal som na ni berin ka sia ni aro pui khop mai khami bi ka chu ti chuanin bizoram po na te po zai ni lo chhuak pho to anga ta chuanin a chiar se de angem ila she se angem vo engzang nge chhuah to a bor vel ta sha thengem ka chhuah na hmun mo I chhuah na a za tang ha soi phot mai ro avan tam te han tira tira Shillong voi ni chuan Bangalore ko voi thum chuan Delhi voi ni Calcutta voi khat chuan Pune ni kum top chuan Hyderabad chuan Tahan Imphal Charachanpur rangkai kim tam mani chu tam to te tam me tam a sha to me te ha chuan ti chuan in tun lai chalai zai thiam zo thana hi sia ila poron cover han enge zo thana hi mu dan tin I hleron cover dan I du thu sa mem sam te me achan chu ke hla te alo sadu te khamo khata khanin ka ti thina ti hian kan soi ta mai nga ka hla tianga mi pui ma a onal tak me an lo sak chuak te kha ke ma po hi min kai har le dewa mon le ka ti ta an huwa phei kha chuan mo kha te kha zau thana pon zau than kha I lo samoi khop mai ka te usoi ka lom lu tu ko ti zo ki na ma hi mi tlo mania no pangte naw ena kan en ve ngoi ania mase zau thanan asak na awanga hemi lo chho hi ni in ka sia pakhata chuan hemi comeback hi mo lenga ta pe hi chuan ani chu
นี่มีสวยแต่พวกเขาเดียวว่าให้มีโจทย์นั้นสักวังรุนแคมแบ็กให้มีเวฟรุนโชว์เลยถ้าที่นี่กันเราเชื่อเดียวว่าอันเดียส่วนนี้กันโจเลยดูจะสู้ไอคอนลำปังจันจินเขาสวยใจละโจทย์นั้นกันสวยบุกไอคอนที่เนี่ยนินใจเขาหน้าซานี่กันเราเชียตุ้งจุ่มกันยุดไอคอนเขาฮีหูเวดันgiải thiểm lắm cái gì bác cả hay bầu anh màนี่ himo unity in trần ruột nó hin này mà hay hiền in chặt na bể cái gì anh trong rồi trần hay chặt na mấy bác cả rồi thấy thì là tên lâu phim na đến ngót té bát thiên anh chỉ tất na té hi cả ngay sang khop lom xin cần giải hậu nó sao bác cả anh đi để cần thằng tiêu đấy tính chứ RS nghe tai té anh giải thiểm đàn mà sẽ tối té in cái sợi lắm tai té hi osa nga hian rem la te hi ka ngai thana samo andal ka che chon sang chho wang phok me ro chon rs hi mi pui han chai kwal vel thiam mi pui play thiam tuk he ba ga an mang thiam re box siam mo cha ve ve thang thiam khop me nia chon pu shai te hi tun ama sa in kan te lai de win la ra cái đi lấy ăn kết đốn cái tiền lại đều rất khá là lâu làตัวtuần ăn lá chầu lia tuần in lá chầu lia nghe first wave nghe second wave à hiện nghe đắng lắm này sao em năng man đắng lắm lâu đắng lắm để cho vana pa hol khi lâu thar về lệ đều tao tìm mấy lâu chứ đắng lắm cái mình phân cái lâu thế cho nên question kan han zo thei su khang zong kha ania nga te chuan game sa kan ludo na pu shwai te hi te zong pu shwai te hi rapper ani angina chongrang tu ra be seila chang zot zot tu ra nga yang ring mo pu shwai te chan nga zar tu ne chon oi me ala pe chaman ta la nge di lang iswa ifeng sting kuwa me se du zong sang de pe size red zing tho thi mai ti ma sak ber trong trai favorite color Paul Michael em sai nge Vinci Michael Vanal pi ange ma soma photography mà sao rapper du ber em sai nào H 32 ite line nge emin life soi chin police it's a me du ber alu MNF ge ZPM PM isingalem jing tho hundar ruk he hirang to ki ni lamang kalam thia ma ge mo tlanga thingding ro khi che chem thuk nge khi chat chem thuk rang dewin đó ting khi rằng em cô khi xem chú răng phê sei zom tur sak zom thei bok rep zom thei bok kalong hang don che rim rali ni hun bun tir che ka cha kin nei zum bun moi te ka mangai ka tan ting to thani oma kan nei chok ka che over de wa min lo en ani lom induna ina ken na toi ka mang rek fa ta ka pen sei zom tur ri ruput mangai ang en kim kan hu kan lo dai kai la mangai tu phone dai kai la mangai na tu phone ani thau lo sak zom ro man tang kai na ong lo kan lo teroi lui lon zaleng zong swing amel cha dang ngai hi ni ka di mel cha bong in buro bu le alom ome boina income hun chatak mai kan nei theya alom a himom bok katia keima pon nang poi rim nge ka ringa ti chuanin ne ma chhop tam tak po ineya ta po pathianin a shwai nge chi ka ringa hlotlin na le ma sona tam tak poi char thar nge kan lo be sei bok ani ti chuanin hei boina RUNMAWI TV te hun min pe kan lom tak zet ani khati zong kha kan show te chuani nga clear to mi puite in zawai in hun hmuhnawm vek ule